Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan kumsang ni somni panga a tlang zar movie mu nom le lungkwai tak Dracula a laugh tale ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang kumsang khadzali somriat ani a Romania ramlal optu Prince Vlad le Nupui Elizabeta tepo in anin du wang lai tong chaumekin Nupui a chil tak Vlad po in music box te chu present in chutia hlim le in thalhel ton taka hunan mandun lai chuan night pani te chuan an mel malamin anron nai chil to hle tho chu anon sha tirawangin Vlad apo indona tua zola kal tur chuan man mo takin ain siam ngala ahim zok nan ti in Nupui Elizabeta ichu castle danga omri turin atiboka akal ma chuan pop nena chuan in koltir thapin Nupui tan pathian ven himna adil sak bokani ma sepoi takmain mun him lampan Elizabeth shwai tu tur te chuan en thlatu nei tlatin guard pani te phei chu olsam takin an ka phlum ngala guard pakhat chuan swalet ve ngalin chu vele Elizabeta ipo chak takin atlan chezuya heti mek lai hian indona tua zol theng Vlad po in indona chu pa ta kapwangin an mel masipai te nen chuan anin do zui ta buan mai ni lelam lelama sipai thi pon chhanem hle chuti lain Vlad te pol ero achung nung zo ka changin an mel malam tombu ka chuan an sipai te lu keng chungin an vakal ta chek maile chuti mek lai chuan Nupuin be ato thu sha tir ani awangin Vlad eroin rang takin chulai mun chu achwa san ngala lelama tha tum tu te tlan chiat san tum Elizabeta ipo a thei to pachaka lo tlan cheve mekin zui tu la chu anga na samai si a chuta savom thangkam na mun chu thlengin du angin an tlan thei lo ta ve mai mel masipai te sakor po in thang churap fu in reivak lo nuwa Elizabeta is sakor po in rap fu ve in atluta choi mai mel masipai te chuan tha tuma ron nai ngalin Elizabeta ila chuan thang chu ala rap fu zuya ache thei talovani Vlad po in chulai mun chu ron thleng ve che in ani po atlan thui bik lo kher mai Nupui tha tum tu sipai te chu olsam te a thatin a hnai ber tu chu chem sein a kho zui popa ma se van dwai thak takin chu chem chuan Nupui chu vathil tlangin Elizabeta ipo chu aboral zui ta ani Nupui boral na tuar thiam lo tak zet Vlad chuan pop chu chwa chal ngalin Nupui chu aven him sak lo wangin pathian laka po a hel chanta ani Elizabeta i chu tinung le tura ngen zui cham bokin chu pop ti thei pialam thil ani awanga thin rim Vlad chuan pop po chu that ngal makin Nupui Elizabeta i aron nun le ma chu pathian po hi karingin ka zui to ngai lawang ati bokani chu vele in chunga chuan thina tak tle zui chiamin I swalim antar bianga chuan thisen alwang ta zoi maya asipai te po in thil thleng meu chu rap tak zetin Vlad chu an nuk son zui dor mai ni thil thina chang chuan kumzali lai liam ta dorin friends khopuya pui thiam pakhat chu psychiatry clinic a thok Dr. Duman chuan kovin case mak danglam tak England lalnu meu po timang angtu an nei mek thua shil ngal mol chumi anda na mun lampan chuan shwai ngalin aom na mun po afalin athim change mai chuta chuan Italian meichia England lalnu tupane na in hual na po lo nei hial to Maria ichu shen beni in biak in a hlau tlatawangin in nei na po mun danga nei ani pha hiala ma se mo nei tu chuan mal som tura bishop aron shwai tilawangin Maria ichu atal boy zui ta ani mel chuta Maria ichu an han chui chiang ta taka kumsang khat sari somnga pakwa apiang ani to thu chu hai chwa ani ta heu maya chu chuan an ril ru ti ha in angai na an shelo tlang viau mai hialo ni pui thiam chuan chiang taka an enkwal vel mu chuan vampire ninge ya arin thu soin eng a ho hle ani ti a mu nu phei chuan arin na chu nem nge ina zui ta ani test shang tia assistant Simon Thisen te a intir nu chuan vampire a chan na ninge yalang a ngonga se na muam malian zet ompo chu mu le anita ani
pui thiam chuan vampire te chu aruka zon reng ani thule atak ngeya mu thei ero anwan le thu soin man phei chu hengkum zabi chung hian an lom lo shim shim ati lain maria I chuan vampire masaber a master chu lalfapa ani thu soin anupui ngai ventura khopuya aron thlen thuai tur thu te chu a shil bokani heti mekla hian khwazin pakhat Jonathan chu a driver chuan konglaka chuktir dain sihalan hnai katlan ngam to lo ti in alet sanal nal maya heiwang hian du thlan tur dang nei lo Jonathan po in azin kong chu kenga ta azo chhun zom angai ta ani chutianga thim zinga sihal hlau tak chung akal meklai chuan castle lian bui ma chuan chuak no lin gate chu ama a ron in hongin ama in aron in khar le zela angai na shelo takin Jonathan po chu alut ve ta zelani chuta putar mel mu nuam fashion lo tak chu ama a ronding thutin ani chuan Prince Vlad ani thule Dracula tia shat ani bok thute ashil nga zungzunga hemi nu hian Dracula chuan zanria tui hnai tak eitir zuin athil ti theina mak angreng tak anjelek vel po chu Jonathan chuan launa chang shilem lovin chik satlia entir ve mai maya angai ani Dracula la chuan sazu te chu thatin athi sen chu adot zui mya maya mase Jonathan a mula ulai ani lau zel thung Jonathan chuan a thona te chuan Paris a castle hui hlon to te chu damdo inata na mandura le chon an du thu te a shil nu in Vlad chuan ring tu ani le ni lo zotin kan ni lo ati awangin an coach pek nia soi cross lem chu meya chuan a ha zui mak mai bokani hemi nu hian Dracula chuan mut a huneti in a room tura chuan a shwai zuya khovar ma zong a room chu chhuasan hau lo tura a shil nu chuan dining room lama buk chuan kirle in a gargoyle hna chuan Jonathan chu lo en thladeu turin a cha zui bokani room lama om Jonathan po in castle history shang in ziana le khabu te chu chiarin Vlad a chatlai taksa te chu a mua chuti line anupui thalak chu po thlak ani tlat thungani lelama pui thiam po in Maria I pasal tur Henry chu bia in Maria I shim chu a chat rolin ama a swal om chu an la lak bo mai theiri lo thu te soyin Maria I thil vel chu a hai zui chiam boka chutia achin kwal vel na chuan Jonathan le khabu en laya kimlo Vlad Nupui Elizabetha ilem po thak chu a mu chwa phata ani room chwa san lo turati molmol Jonathan la chu chuak ruta dan danin in hnuaila ma te chuan a chuk tang deuh dewa chuta chuan kwang chunga Dracula lo mu hi lai chu avok muta ni chumole gargoyle chuan rontuk thlungalin a har chwa meu chuan alet ling zonga khai ni in a thisen chu dot an lo tumani a tha ma in Dracula chuan a du thu sam nung ber zotin chuta Jonathan chuan a love story chungchang chu chipchiar taka shiat achak thua soinu chuan chulam soinuam ti tak Dracula chuan la thla in a hun kal to a thil thlen dan kim chang chu a shilta ani Nupui William ani nu po khan Nupui ngaya muchak bang theilo Vlad chuan Elizabetha I chu khoilai emo a piannawn le nge ringin zon be pui chu a thak zui ta chiam maya mase khoya ma a muzo ngai silo pathian poina satak a khoi wange ti po shiat lovin a thi theilo le ta zel maya Elizabetha I tel na washing nun chu kho har thak ati em wangin inti hlum po atum zing ma se a hlo cham zel si ani hemi nu hian Dracula chuan ama main khovel puma Elizabeth zon chu a thei don lovani ti in sha in ruwa manna anele ta perfume rim tui zet mai khovela pangpa rim tui le ngai no be ber mangye ya siam chu duang chuak ta in chu perfume a mana chin chu meichia te po in azuin anzui ta dul ani ber mai chu perfume rim chu achak em wangin Dracula chuan meiche tam takte chu arwalin alam tir chup the hiala meichela ma po atlak nat pha viau bok ni kha chu Versailles la omlai Elizabetha I ang deuh chu mu in ahlim han viawa ma se lo ni le si lo wangin aril ro na hle ama mai chuan a zon mu thei si lo wangin party na hmuna meichia zong te chu a hna tho sak turin vampire a chantir zui ta vek maya chung zinga chuan Maria I po kha atel ve ani
kum zatam aliam nu po Nupui mutik ni reng anei theitak lo wanga thinrim Dracula chuan castle chu chwa san tum talo burin gargoyles te chuan adule mamo tin reng lak khom sakin a vampire te chuan Nupui zon na chu an thok chhun zom ta zel bokani Dracula mangai na zin kong shachiang veta Jonathan po in athil paltlang na dan tur chu a sha thiam pui thu soin a loketa Nupui hwal mina I thalak te chu enjui wangwanga chuta Dracula chuan chu meichhia chu Nupui Elizabetha I hmel ang chia chi ani ti shangalin a piannawn le ngei ni in a ring tabur bokani Nupui aton tir le don ta ka wanga Jonathan a hne na lom thu a shil mol nu in Dracula chuan gargoyles ho chu ko khomin Elizabetha I ka mole ma in mel chat le thwai ka ngai ti in thisen in tur tam tak ngai to sak turin ati ta hlom bokani Paris lama po pui thiam chuan a thalak mu chu Dr. Duman hne na entirve in Dracula man thei tur chuan he meiche mel pu ang chia meichia hi kan zon mu angai don ani atia Dracula hi kan that thei ani nga chuan vampire a chantir to zong te po hi mishing pa ngaya an ron changle vek thei don bokani atibok chuta thalak ron mu ve Simon chuan thalak ami ang te chu visitor area sona omreng alom ti in anwa en nak chuan alo ni tak mina I chuan Maria I chian nai tak ani thu soin ni engemaw zat liamta khan party na kanin mua chuta chin chu min thla thlam lo ani deuh top mai in nei nia bishop mel a mu khan adanglam zo ta veka ama zong khachwa pa ngai veka sin moleti in maktak main ani ngei po hian feelings danglam tak ane chinawanga apasal nei turpo atui lo le tak thu chin thu te soin he huna omve lo anga in ngai chang te hi ka nei chin tlat atibok heti mek lai hian Dracula po homeless anga in chei danglamin nan ho po in an chapel chunga chuan phal takin an lo lu tir ve maya chuta in chung alu rwal chuan a perfume man thiam chu in spray zui chiamin chu vele ama a chila boy zo ta vek nan ho chuan an ron bo ta to maya lan no pan le du Dracula po in an thisen chu alo dot sak ta vek mai ni lelama kes teletang mek Jonathan po in chuana kong chu lo dab ve mekin gargoyle chuan alo mu man si awangin atla teu chin hle reilo te nuwa phei chuan tlatange nge in lui khang chunga atla thlata a zui tu gargoyle te omna chin chu ake du em wangin an zui thei talawa mantok zui lovin atlan che thei ta hlawani no pan le shisel mel tak Dracula po in psychiatric hospital chu thlengin a perfume manga Simona a control nu chuan Maria I omna an shwai tira Maria I chuan Amazon Elizabetha I chu a mu to thulom takalo shilin lomanatan Simona thisen chu adot zui mak mai bokani heti mek la hian engemaw chui zui mek pui thiam po in vlata thalak hlui chulo mu chuak ve in reilo te nuwa chuan Maria I bo thu po shatir ni in Simon la chu vampire alo chang vele pui thiam chuan Simon a perfume rim chak zet chu she thei ngalin thil ni thei an zel din zui nu chuan mina I din mun chu a hlau omani ti an she chuak ta ani an hlau thon angein Maria I po in mina I churon mu in Dr. Dumenan a chwa tir to thule muchak deuh tu che chian kaneya ti pa in akai zui ta dor maya moi taka anin thuam nu chuan Dracula in alo nga reng to na lama chuan kal le in kumzali nuwa Nupui mel ang chia mule ta chu Dracula bo loma wangin nu ka ul lek mai minai eroin Dracula an ato rwal chuan anun hlui tam tak engwanga thleng le om nge an ni ti po asha thau si lo chu ami thla mu wain nuam ati vak lo pha nge Dracula chuan ankal na apia nga zui ve zelin an zawaya hun nuam le hlim om tak an man ho nu chuan in shanga lutin laule thabar taka mina ya omlai chuan Dracula chuan ron chanin a shwai chuaka silai ka te zirtir le in chu vele minai po in a hun liam to bok chu ami thla a mule na sa hle hemi nu hian Dracula chuan a hotel thlen na hmuna shwai le in fireworks chu en ho le an tumani Dracula chuan mana apek to music box te chu entirin chu vele minai po in Elizabetha I anga apian masak chuma thil thleng chu ama zong aya chiang zokin a muleta mindoi ni hiti in angai dan apel man viau bok
Dracula chuan Nupui Elizabeth ta I piannawn na ngei ani thusil mahse ani eroin oilo burin mina ikani hi ati deuh tlat fireworks se chu ena hunnuam tak an man ho le hnu chuan mina ipo Dracula chuan thla ho thlapin mina ipo ahlim ve ta hle ani mase in chunga alu rual chuan engkim danglam le vekin puithiam le Dr. Dumon te chuan hliam tuar mek a pasal hual Jonathan chu lo en kolin thil omzia chu an lo shil ngal bok puithiam chuan Dracula chu vampire hlo tak mishing thisen manganunga mi hne nan perfume mangchin ani thu te ashil hnu chuan a ngong chu en sakin alo la him pia lawang chuan an thode huai mina iril rushi om lutuk chu aruma tlan lut ngalin music box chu a play ta a chu vele chiang em mai hian Elizabeth ta I ani laya ahun man dan te chu ami thla mule in chuti lai tak chuan Dracula chu ama aron in lan thut mina I chuan adoi ani te chu ringle rumin alo an khum chiama mase Dracula eroin chung thil chu alaka amangai lawang ti proof nan a perfume chu avom ke zui mak bokani mina I chuan thisen do chungchang soile in Dracula chuan ati thin ngei thua phau lo nima sila alaka ero engtika ama ati vengai don lo thu soin ain tiam zui thapani atopa phei chuan mina ipo en Elizabeth ta I piannawn le na nge ani ti chu in pom min ve theita in arwala damhlen ve adu awangin athisen chu dot sak ve turin angen zui ta bokani heti mek lai hian puithiam po in damdo ina a perfume rim sha to ang bok chu shele in Dracula chu in chunga omti a shethiam ngal mase mina I room chung an lu chuan tlai ma to in Dracula chuan arwalin alo shwai bo man dai to ani Akestela a shwai nge ring bokin Jonathan po in shwai chu alo in huam hle Maria ipo in apasal hual Henry chu mu in ama ang boka siam tuma athisen dot sak atum lai tak chuan puithiam te churon thleng man si in Maria I thin rim chuan tha tumin alo be ngal Maria ichu chutimaya tha the ni lo bokin alu an tan chum mok nu po in atak sa chu ala phui ui theinya mule Romania lama chuan chia hlorwal te chuan castle chunga ruang lian zet mai churon choi lutin a chunga tang chuan Dracula le mina ite chu anron chuak zuibok hemi hnu hian Dracula chuan mina ichu lal invel fankwal puin Elizabeth ta I thuam te chu a in bel zuya chuta Dracula le apol te tukzal tum puithiam le sipai thanem takte po in castle ko churon thlengve mekin gate chu ton tlang nge tumin ma an la zui ta bokani thil omzia sha Dracula chuan mina ichu room chunga om turati in dole turin athok chuak ve ngala gargoyle te po in an thei top chwa in sipai te chu an lo dolet ve mase sipai te chuan an tam hne em awangin achung nung zoka an tang hlei theilawani in chunga anron lu hnu phei chuan an shwai le thlau mina I chuan room kongka chu akal zui mak maya in hnuai lama po boina a chuak zuina sa hle Dracula po in Jonathan chu bitum zui chatin lomna chang shelo lutuk ti pa in avit zui bok hemi hnu hian Dracula chuan sipai ho chu amalte te ada chhala in Henry po chu athat ve ngala sipai ron lut zel tur po chu dang zui makin puithiam chu abitum vele puithiam chuan pathianin atana tual thaturian du lo che athil siam te ti chiata om hi pathian du dan ani lo chan chuak tur che pathian mitir kania sin ati hnu chuan mina I hlau thong chabri sha Dracula chu in chunglama chhole ri in agargoyle ho hne na chuan reilote tal hun tho lo siam sak turin ati bukani puithiam chuan aron zui zel si awangin Dracula chuan room kongka chu kharle makin puithiam la chuan in Nupui kha I mangai tak zet ani chuan thil dik tak iti angai ati zui twara Dracula po in shat lo der reng chu harti in mina I phal lo chung chu awa chuak tangenge chu vele puithiam chuan chema lo vit ngalin mina I chuan khumlama akai phe ngala ti chuan reilo te hnuwa Dracula chu meiwa pa changzuin castle chunga engzong song te po chu thok le khata anron thim ta vek mai gargoyle te po chu nau panga ron changle vekin lola dam chuak hlau Jonathan po in Dracula suna Nupui tur mina I trap hom chu avapan hnaya nima sela ahmangai mina I chu
achan hlen to ani ti in sha in lungnur takin achuak le ta na mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule